kan an tar so le do na chuan a nge khua hi chu ruai chu hei a han chho ve tan don mi o kan ti a e tiang ani chuan tuite po tlema kam lam zia lama pan chu kan han be se a ama sain kan han en photang kan han thlir photang om ni alo ni ta hei tum na kan han mu lai hi a chim lam tabung khua chim thang lam ali kan thlir mek hi tian he lui bui ko thang bui kan ti chim luang ai a mar lam ta kan chim zo ina luanga so mi tum na kan han thlir hei kan in her phei zela ulai bazar atanga so ta in ring so kan huwa community hall ania so so mi zon so ko thang ania so ta tanga kan chu chuan ko thang tang son chim zo in lui hi alung le ti kan ho thi manga ti chuan in ko he la ya kan video len chi ta chuan chet karinga mi som house atanga ora hei a ne khami a lui dung luan zong kha chu kan reaction tur ber a luan hoi zong kha chu kan reaction ber ni lawa tui lian hi zia lama pan nge kam lama pan nge ya zual zel nge ti kha kan react tur ber ni a chuan khu a in re ra khun nu phut me a cham put me a ka hei eng ha heti en rongot chuan kam lam apan nani pon ala kam lo via wani ti chu a mu the renga he ria renga he lang renga chuan a ne kan han thlir le photanga kan han thlir zel phot renga chuan sei zaw na ta kan ni zer do ni hol kan chu mu thin te ni che fil kan ti te khati hian alo lam ta ni chuan lui hi aron lu koi le a izong mar zongin marlama mar ani chuan hei helai ve ti alian zulai ta tanga kan han mu the chu ti ta ti konin kulai chho vel he bi pia he ta hi ne kal zela helai ram him le ti velina abo ba ya koin van tai khol pen kan ti kha au ma bi som house te ko khan au ta ani ti chuan in zau zo kin ti hian kan han thlir le hey kan sei to kan video masalama te tlabung tuipui hi enge tuilian an enge mizoram chung tan bi chuan tuilian enge akam velami te bakiang na ya ten an tur de zel na bika langa kan han khiat pakhat chu tlabung ka tuipui hi akam vel hi azol ngal dung phai lui pui ang main azol ngal dung hei lui dang chu mizoram lui dang chu akam vel hi ako sanga tian enge lui tanga hlavak lawa hian lui tui tanga hlavak lawa hian in vel te mihring khosakna te enge an ompo ni se tui alien viau po hian chim phak lo deuh hian in le lo hi nga adin thei ni na riata amar chu hei sei tong chu kho thang tui pui chu dan dang bik dewa hei alui pui akuang kam hi ngem amun he zol nga le me ma hei tiang chu tui lian hi tuar deuh tlang pui chu nia tlabung tui pui mak ve riu ni chu mizoram chung sia chuan phai tui lian ang mai hian lui tui hi luang lo nge ni tian a tling reng mi ti hian lui pui tui lian si kha tling reng hi ang thina ka tia ataka nge amuna zubel chian te po chakhum khop maya kan an thlir zel photanga chim thang lam kan ti kha kan hoi le to ni hei alan dan chu azau zo kan han thlir chuanin khutian khuan tlabung bazar pheivel po kha arum lan kim ta dewa tin he la ya hian mau kar tang hian khu tui kan zu mu thei ni khu engelen phe tui ron lut kha ania khua hi pa ngai tak chuan ala thalo ni hi ala durra ho tui ro atlatlem to viu maya tung din huna tui hi alian zom zel lo din alanga maro chu kam lam hi
apan chia lo em mori ho ti tu to ani tel boka khia thi ma har khop me al ding ri ne so yelo ma akam nek ne so yelo boka ma ro chu na sa tak chuanin ala kam lo ri ti lai kha kana nam de thei chu ani ga mi kha kan khia e enge a la kam chi lo ni na kha anga ya asuya kan khia ni tu lian hi enge hi ro sur po bang ve chi a e enge ro an sur tuk tuk e chat lak lawa atla kan tiang chi kha tle me je du so ni a tu lian hang kam na har mai tu ren lawa e tu lian thim thim hi ni khat zan khat hi chu a o theya ye pa ngai hian a o the ni ru sur to lo nu po hian ya tun din huna han kam mai hal khachu e ne a har venga hei tuna hian en re hian a lui tu ye hi e ala kam lo ni ani ti hi a hria renga mu thei renga chuan e a kan han reaction ber thin e kho thang tui pui tui lian an tur tukin zing lam kan ti hianin lei lo tla a chhak atangin hei ti hian khat rup mai a an thlai chin zawng lo pawh bo vak ti hian lehlam pawh kal tlangai na am lo a ti hian tah har mun tlang atang hianin lo min thla a thầy cây vạt po bô lị cây vạt po khá bô đi nhỉ hả cái nào mà cái ta bằng cái nào lâu mình à cái mình xin là cái cái có vạt đâu là khá lắm bụng là rồi có còn theo xóa có cả hè thì hạt ê khu cái tiệp bùi khoan lâu biết thật đấy cái này không không tôi đúng là ấp vẽ lóc như cổ nó rồi kia nó cũng hơi gần cái mình thôi anh đổ nó tập bỏ lâu kia với cái này không không quan mình có nhớ thêm còn anh khai tụ rồi tới khô cái sẽ vẽ không mấy này to pi sat veng thar pir liani in chak zon tla khat vek me he motor po kal tha thei to lawa kal tlang thei lawa hei chunglam hi kan en lo hang hi kong ma tang tla bal la ni he ale mà sinh cả bộ aram lâu này tên